sai sang puyan ka mi zia hre chiang lutuk le chumi mangamin nor du chuan ka ril ruatin a tak zeta zanin khan Joshua kha an hling ngei don ti a hria kanin biak na zong zong po kha an lo hrevek ti na ani Joshua chan turin ka kal ngei don ti po a hria athil ti theizia pholan na rem changa min mangani ber mai ma se engtin nge sai sang puya hian zanina kher Joshua hi akal don ti a hria thei kan in biak la in kan pahni chi in kan ombok si thonthulor khom subscriber zong zong tele zanline thuruk lowai thathin tu zong zong te in zawa in chibai le vek ule ziak tulam har satna wangin hunrei tak kan chol ta wang khani a tuntuma hian kan ron chhun zom le dona hemi thon thu kan ti top nuwa hian thon thu dang ngai nom tak kan ron chhun zom le don nia khonga in he channel hi lo subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakala like le comment te min lo hnut chia in kan video te min lo share pui turin in khongai na karon di le zanlai thuruk bung som ni na ziak tu ms ra sel sai sang puya pov room thim ve taka chuan Joshua nen kanin ma chhon rana indop na hmuna kan omani he pa hi hun rei tak chung ka lo ve to a ma zuali hi a hnai lui ti po ka ria atir te atang khan ka mirin zong ani ngai mi alo bok chu wanga min lo em po ka ni kanau te zinga pakhat jimi chuan min ompui boka tuna chuan khoi hmuna mai tal chuak to hau ulowang ka ma athu melran chung chuan ka tia sai sang pui dan hi hre lo viau tura min ngai ti na em ni i du soi tura min ngai ani chuan min ngai a hle ti na ni ang Joshua chuan atiram ve maka hetianga kan man to nuwa po zam na chete ma nei lova ala tong the hi azam lo nge azak lo po ka hrelo engkima akai kuang berni ti ka hriat na hi arei to lin na chan tur che ka nei lova ka hling lo mai jok che ani engkim he thil phe na thilom hi ka hrelo tura inga yami ka tinon le a engthil mo ka tia ati chuan ka in sum thei to lo do kan chu ka chum ngal do ta chuti lai po tham lo zeta min lo nuya wang chuan ka in sum man lo thelani ka kut ka hum ru man hiala jimi a chuan min lo dang lo ngat sela chuan ka nek thal ngal topang boss in sum ro engkim evidence turani kha aron ti chuan ka in sum le sha mani phaya jin turai zukal chan po kha heng rui lo manga sum dong ho hi zuk dor wanga ni lom ni ka tile ngata ka en thatu te zinga tanga ka hriat danin a dor nge yani ngai tu na mang na satak mai ni ti hi chu ka hriat na rei to a tham lo zet chuan min ron ti le ngoi hle hian in puang mai ro engkim thil thleng zong zong hi ru man ve ka ni lom ni a phena tunge om rang takin soiro ka kut zung chal mu chung chuan ka han ti le a i tong kam mana chuan ram phat san tu ka ang hle mai ati du chau le ngal engkim hi ati ve ka ni ti ka ria phaya azukal khan chu a fin fia ve ka ni a sangoi zon puite azuk bua engkim an ruwa man vek ti po ka ria ma zuali alaka apo betlat chante khapin ma zuali lo thon tu nge po kha ama nge hi ani ti ka chiang bok a thon chan po a pa laka a thin rim na re lung oilo na anei te cho thoa engkim kalaka abur bun theinan le kanin kar chiat zel nana ti ani ti ka hai lo lu tuk tlat ma zuali hi rem changa mangani thok kala hola do kan nem ran chuan ka ma thu chu ka mel rana voi khachi ka zo tang che engthil chi ngei ti ka tinon le a ka do theilo chi na thleng tak zet to don ni berin ka ria huat na chan tur che thatak min siam tha ni hi le ati le chuan ka in sum zo to lo a maya chuan na zetin ka nek ngal thuaya khoi chun zom ka tumlai chuan jimi chuan min ron dang ngal wata ka in sum zo don na ka hriat lo wangin ru ma tang chuan ka chuak ngal thuai ru ma tang ka chua rual in siam pui chuan sar pui na mudu che
an la ron ti le ngala man mo zetin office lam ka pan phei le ngal kan office ka wa then chuan pu chu alo ding runa min mu rualin sai sang pui eng thil chi nge ti nia in riata ti le ka maya min ko chu a rual ngal Joshua chu eng wanga lo man ngei nia chu ngal wa tang che a ti le ngala ka theilo wang sar ka ti ngal chot chu tianga kala chan ngai lo e ma wang chuan ama po chuan ma ka ti ve deuh ti ka hre thei eng mo tu na khani soya tu nge ka ni riem eng thil chi nge ka ti thei riem ka case chung changa hian tu nge thu nei tu a oki po chu a niam zok to lo sar ka za khop mai che ma se Joshua hi office a lutin file poimo lak chu atumba ka civil mi hna chu file chu alo pe to boka chu wangin investigation kal lai ani a dan chu nang poin riat kha ka lo ti chata siam pui chuan ka korbana chuan min ron pot zui zawa ngoi turin min ti ka hailo ma se ka dik na chuan ka ngoi chan tur ka hrelovani ehe khatiang khan min changang mo nanga dan hril kha ka ngai lo ve chu ti ni nu tunge file chu dil chuak le inu puya ni lom ni tunge ka fapa he tianga nor tu hi ani chuan dan angin khom vekila ni mai lo ka fapa hi office a lut nge ti fin fiana ineem ati chuan ka in hum ru ngal waka sar CCTV alanga lom siam pui chuan zoom dek hian alo ti ve a in CCTV soive sek chu ka hrelove ka mulova ka hrebok lo chu ngal wat ro ati chuan man mo zetin do kana kan monitor chu ka pan ngala nichin maya CCTV a om reng Joshua office a lut tur corridor CCTV na lo lak fu nai footage chu abo ta mak mai ka zon le ngial point ka mu theilo apa hian adili ta ni nge yang fin fiana nei ngot lova in hren reng hi dana ni lo ti riang che ti le room pona chua ruala a hnunga chuan ka zui chuak ve ngal thuaya indop na room lam ka pan pheya kanau te chukut kola hontira Joshua chuan ngei om fe hian min lo mela an pa fa chuan anin zui chuak ta nge thin rim zet chuan ka en zui vong mai shrep taka ka hriat phak lek chuan ka ti chuak ngal hluk CCTV em kha chu a delete du ka ring lowasin jimi chuan aron ti chuak ngal hal boka kan vai chuan a che dan chu mak kan ti tlang vek ti ka hailo delivery chu enge chanchin ka ti rualin siam pui chuan file hi min ron pe ngala ma zuali hna chek thon tu le mun sang a thon dar tu te kha van nei thlak zetin company ang dewa in hung an lo ni ve a delivery service pa ngai nein an thon chu ale lut laman lo chin chi avek hi alo ni lis ka ena engkim chu Joshua ming veka in thon chuak ani ti ka hrezom le zela chu chuan ama hi min tiring hlel lo theilowa phailama azuk jin po khan henga sumdon puite nen po hian an in munge yani ti ka hrezom zel bok tuna ling thei to tura kanin ngaya fiana zong nen tang kopin ma kan la tumlo lama tangin atal pi tlat loi boxi thil hi ahar sa zo vek ta ni boss pu hi ain rol ve thei mai lo mo faka chuan na ron ti tange thil om thei lo chu ani mi alo ma se ani nge yang ti soi the ni chuang lo kalo tim maya Joshua thil ti hi eng ki ma hriat pui vek theya chu ti rualin eng ma hrelo thei boka ama hi mani fa te chan chi ani bok nen a chan wang hrim nge ti po ka hre thiam to lo a in rol lo chan tur hi ka hre to lo siam pui chuan alo ti khau boka engkim hi ana ma kok deuh vek to mai ma se kan hlin thei po ka ring lo jimi chuan alo ti ve bok kan la thei nge yang ma se phim khur hle turin ka du cheu ani muan zuala ka chan to a nang ni le zel chu chan cheu ka du to lovani ka ti zui ngata muan zuala thi na hi chuan kan tim chu min la ngong tlang zel don ni in alang boss laptop chu hondan tur kan la hre thei box si lova
fak omi chuan ati zoi sapa kan office do kan na laptop chu kamel rana ma zuali pa ta nge kha ani ma zuali hian a password a hriat ka ring chi a silowa hon ngai na wang du fu mai eng ki ma om theya eng ma om lo le thei bok chu takara ma zuali pa ta nge yani empty kan hrechi a box si lo poisa an lak chua de kha eng tin nge ni tak zel ka lo ti wata chui ngai na om lovin a bo pil ril vek amak ka ti boss hetiang em a chet na fel fa hi kala hrengai lo eng kim chui tur oma piang kan chuya kan bang bo tel hi ani ringot mai angai na hriat a har khop mai a jimi chuan a tile a kapma a dokan chu a pot tola a thu zui ve ngal keiro ngai tu amuk ti hriat takin ka chera chuan ka thu rana boss sarhian kan kheisi close turin min ron tur reng boxi eng tin nge kan tiang le rin ain kan kal thui tel chu ani ber to mai si a siam pui chuan a kong dom ran chuan min ron mel zawa chu nia keipo ka boy case a boy tula eng tin nge case close tur hian min ti thei jok le ma zuali pa thi na chungchang oma hian sar point a top na chu angai ang bok ni se adu ti kan chiang hlom mai si a faka chuan ati boka ani po a chala dom ve wang mai kei chu eng wang hetianga case close du hinge ani ka hre thiam lo siam pui chuan a lo tile a jimia tho chuak hala I hre thiam mai lom ni ma zuali pa thi na kha mizoram pum huap ang po a case lar le ngai tu azui ani a ma zuali pa kha ama thiam lo wange in aboral ni ti in case ama sa zo ka an khara tuna thildang mu chua bel le ani ti in thu thar ron nei le ta si se case masa an lo uluk lo wangin department zong an mual pho don asin chu wangin an mual pho na tur aya chuan angai anga ma zuali pa kha engkim burbun veka keini in kan kha phlumta anga thuwa than ni a soizo meu chuan tuma po kan in chang to lo kan om na nga ya chuan kan thu tloka kan mel ngai kan mel ran reng hlom na a kan ngai tu na chuan case bak engma om tak po in karing lo rengial kan ngoi nuwa siam pui chuan pukiam lo wakhami sual chu nia lo ma se khami zan kha chuan ani lo chiang alom eng ki ma min puya tum zoka mizoram mi pui zong in an ngai ang hi chu ani lo kan thu the dar dan poi nazir lo mual pho hlau lu ta mi pakhat le chung konun zong chu kan chok kholo zo vek to enga nge sual na kan puang zong hi ani vek lo ti hi kan soi mai theilo heng thil thleng hi chu ke na let ka tur ngam hau lo siam pui chuan ron ti chuak le tange nge a min ron mel zawa kalo mel veral boka a thu soya wang chuan kamit me aveng deuh ni nge turani khami zana thil thleng kha engkim kan hreve kalom jimi chuan alo ti khawa enga nge chu thil dik chu kan soi mai lo siam pui chu a oki po niam chhal to mai kan theilo lom faka chuan ron ti le hroka eng wangin nge kan theilo thu dik engkim soi chuakila ati tu hi a hlau thon lovin ring lovami chuta chuan kan hling thei zokang siam pui chuan atile a nilo ta si se film khurnan lo mang le zok se jimi chuan sai sang pui pan hnai pai na ti a ani lo dik zokila ti in siam pui chu a thut mun atangin ron ding chuaka ila ti thuwa in nga thei kan ni in ka hrelo department pum pui mual pho theina ni he jimi chuan alu ti vele bok siam pui la chuan ka hrelo bi ka ngai su ma se he department kan join don khan eng thu nge kan tiam dik na le rin om na tenen eng po thleng se thu dik chau tran turin kan in tiam alo ni tuna dot kan soi le si chuan kan hna le kan ti tur thu tiam kan bo chiasin karlia press release nei tur kan in tiam huna thleng mai dona chumi huna chuan dot mo kan soi don ati kha a azung chal chuan jimi chu a kok ran to mai jimi chu angoi zui ta daya karle mai hian press conference home minister in he khei chungchang a hian nei to dona
chumi huna chuan he case close turin min du to a chumi huna vek chuan a hma an lo puan to pukiam lo wa thina chungchanga nge khan pukiam lo wa hi misual nge yani a case a mu bela lo wa case reopen le hi hun khoral na ang maya ta lang turin min du a ma se a hma an lo puan to zong chu adik lo 5 vek zoka rin ain kan kal thui to zoka lo ni si chutianga kan soyani vai chuan police department pum pui he thil uluk lo le case uluk lo taka chui anga mi puin min thil uluk lo le case uluk lo taka chui anga mi puin min humai to don chumi pia lama he thila a mor bok tu hi kan laman chuak theisi lo te hian min ti boi zuala press conference a dot kan soyani chuan ma zuali kan upui laka ka thutiam ka bo chiat ba ka ka duty ka hlen lo ti na ni dona thudik ka soyani chuan department pum pui hi amual pho bokang boss home minister hi kan direct mai don emni CM pui chuan ati ta topa tundin huna chuan nangni bak hirin ngam cheu ka nei lo ka ti chuan a buk ngata ani chuan engtin nge kan ti don misual hian pen khat zel in min kal khal zel si a faka chuan aron tile tange nge ani hi tong tam lo tak mai hi ani rawa kar khat chi a hun kan nei thudik kan soidon ani poin abul tum tu ko tur tal kan nei lo chuan misual hi afim khursot theidon tlatani zoi sup hian ka ti a kanau ti ho chu an buzui ngat mai ma zuali POV dar som pakhatari to a sai sang puya alaron ho theilo ka phone chang theimi alova a to pa phei chuan tlang po atlang to lo ka ngai tu lo thei box si lo kanu kan ru ma ron luta zualte sai sang puya hi alaron ho na nge a aron ti ta chat reng boka kanu hi fa te ngai tu thei ngang mai mi ani a fa te an om kim dap ma lo chuan amu thei ngai mang lo le ngal lo la ho lo ka phone to a phone po chang thei lo ka tim maya angai na tak po ka hremai lo a ho tlai don chuan min hril zia thina ni ngaya ka wangai tu em o an na la hi thina kara leng ang reng kan di mai sia o ati zui wanga reivak lo athua sarai trap that thoma hriat dualin kan room chu achua san zui ngal dar som pani ari nai kuar to a kamu theilo chu room pona ka chuaka kan in lian zet chu are ruya in chunga tanga sandaler in khai lian zet po chu athim tupa thom dang reng hriat tu rom lo tu emo thu thiam deuh hian ziak se in hranga an chuale dai to in karing ngai tu na kalmuk lai takin doorbell aron ringal rala sai sang puya ni ring zetin ka omna muna ka ding chu ka tlan nga loka kongka ka hon rual chuan sai sang puya nge chu alo ding rana engma po soilo phok fe in ka ena in chunga thim khupa in chung lama chuan kan in zui chowa chutia ka mule chu ka hadam song ni mai hian ka ria mei chia chu mi pa ain ngai tu na kan mangna sa a thil thaber atanga a cheber thlengin engkim kan ngai tu athin chutia ngai tu na kalna sanana na chuan enge mo chena kan ngai tu adik le nge thin bok ka phone tang theimi a lo che ka tiringota ka phone a thida ya a tile ringot bok pindana kan du rualin light ka on chi a chu ka phu chiang lutuk ringot sai sang puya chuan athom hnuwa thi sen ti hriat fe hi alo kai deuh nuwa ya I thaim ka ti ngal tuar khuma chuan zoi zetin a thua akut kala a pema nei lo ka en kual ngal dana akuta chuan ka hmulo sai sang pui ka ti tham tria ka hlau thong ti a hria ni nge turani ka kuta chela khuma min kai thu ngala min ku rualin ka tha lom engma kan lo mi ka boi puina ni hi ati chuan ka thla amuang ve deuh huai mai in bol na tur ka wasia mang che ti in thoka tuma a ma aya nge thian min chela lakal su ati nguta ke po chu abula ka thu ve reng reivak lo nuwa adinga ain bual zuya
kanu kha na ngai tu e ma wangin ka va kola alu ho to thu ka hrila a ngai tu lo nan chan chin zong zong ka hril du ta bik lo a in bual zo ron chuak chu ka thut mun atangin ka en renga thoka la hal hala a konga towela venga ral hla deuh taka kol phe uar chu dar thalang phe na tangin a thli renga a in bual zo nuwa atak sa en chian po chuan a pem lo ti ka chiangam chiani i thaim ka lo ti wata o thae a ti ngut ka ngai tu chia ka ti le maya faka che suala karon ho ma in kan buai puya lo mole a ti maya chu maya ro ani ka ring hau lo thung a mela chuan enge mo tak zo na in phum om hian ka hria eng tak nge ani ka hre thei mai box si lo ka tong le ma in damdoina kan da a tha chuak le wat tura nga yang a tim maya thil dang ka zot le chuang lo jing lam dar khatarik lo nan minute nga chi om to nge nge sai sang puya aron pheya ka thut na khum bula ron din ruala ka phone lo ri chu ka en ngal wata jasu ania mole tu nang huna hepa hian engwa ka min lo kol nge ni le sai sang puya ka hanmel wata ka reject ngal thuai bok mania kanin mu station atanga ka honi ba kha kan la in mule mi alova in biak po kan la in bele mi alo eng tin nge om zui tak ti ero shelo kan i bik lova je la tang lo ti po ka ria a chan chu apa kha na pui don ti ka chian wang ani khamizan khan sai sang puya nen kanin hawa khatiang kha mi padang wanga thengle turin ka du lo kanin kom chan le kanin biak chan te chu kanin kara thila om wanga ni mi alo ti kan chiang tlanga ama po hian a hria chumi wange ro a pasal te hnung lama tanga mi padang muru thin ni ero ka du hau lo thung chu wangin ka boina le har sat na chu keima nge in ka chin felanga in ka hria jasua hian min pui eng tik lai po ina in huama ka pombok chumia wangot chuan zan laya min lo phone thei ti na ani lo sai sang puya hi dan anga ka pasala ni a ka hmangai bok min hmangai emo kan in nei chan chu eng wang po lo ni se in za to nero kan ti turani jasuan ron phone non le a me top ka tum line sai sang puya chuan laro alu ti chuan phok fe hian ka mela le lamatang chuan ka lak rualin thil poimo lutuk maya mu che ka duwa sai sang puya te office atangin file kala chuaka i mu nge yanga in ka hria aron ti ngal wata kabula hian sai sang puya om ve ni ti hria sela chuan hetiang thil hi a soi om top silo ole kan tum don nia ti in sai sang puya chu ka mel rana a buk nguta engma danga soi chuang lo phone kan da kan in biak zo chuan tong masa jok ni lau om hrim hian kan ngoi dun wanga sai sang puya ain thak soka ka thut na nga ya ka thu reng bok kabula ron thua ka kuta ron chela thil pakhat min ti sakro dam duam hian ron ti a chutianga thil min ngen chu kala hrengai mi alo chu wangin thil poimo takani ngei po karing eng thil mo ka lo ti wata i theyang ti ro a ti le ringot soila ka thei zong ani te chuan ka ti maya naktu kan jo suwa chu mula ka duani ati chuan min von na kut chu kala son ngal mak jo suwa ho em tu khania tu na lem muturin min ti le si nia he pa om dan hi ka hre thiam thlot lovani eng wangin mo ka okia ka lung oi zan lo ti a hai bikin ka ring lo he thil kan buena thil in thuble har sa zong ipa case nen lam a mor kan bok trep to a engkim hi hailan ani chho trep to chu thil theng tura chuan in puina ka ma moni ati chuan ka ding chuak ngal zak ka chung ril chu ana zok ni mai hian ka hria man ruwa bok mo itan hian enge ka ni nung chon ran chung chuan ka ti tham tria ka min chang lo a ming mai nu puile rem chang le na man ruwa jok mo
kamit tuya tlak lo nan ka in thunun ram ani ka mangai ber mi pa khan mi padang muturin rem changa min mang du do na mo chu tiang ani lo a ti nguta chu tiang lo chu eng thil dang nge a ti ra tanga tun thlengin man ruwa chau momin man sai sang pui ka mangai che sin ka ti tham tria ka in sum rama ka pa ka ngai tu chuaka atana ka ti zong tun ta ka ngai tu chua te chu ka du lo tak zetani eng wanga he mi pa hering tlat nge ka ni po ka hre thiam to bik lo nunglam kala chon renga aron kal hnaya nunglam atang hian min ron kuwa ngal chota tran ei po ka tum chuang lo mazual ka mangai na che hi ka mangai che ti soi kher lo hian voi tam tak ka tilang fowa ka ngai sak zia che po ti lan dan ka thiam lo wani mai thei ka mangai tak zet che a heng zong hi itana ti vek ka nia sin ati supa ani le ni lo wangin tong ka ma thiam ve reu khop mai ani chuan eng wangin nge imi pa huat em churem changa min manga min mu tir tum ngei ni ka tile a angoi tata thoka la hapa theini se he thila tanga hlataka hian da che ka duwa ma se ka thei si lo ka thil sui la hi inuna ni a I chung kwa ani boxi chu wangin ilaka tangin kala son thei si lo ka hriat le ka rin em te laka tangin phat san ka nei a chung zong ka ra chuan nang lo churin ngam ka nei to lo che ni a o in thak le danglam na thleng chu ka hre thei ama bok chuan he thil mor bok na siam tur hian in puina ka mamo em ani I theyang ti min hril ro ati a kain hera amit menga keima min be seina lian taka nei ron lang chuak chu ka mu mai thei thlot lovani sai sang pui ka ti zoi sap min tiam ro ti pa in ka kut pa ni chu mer kopa a thin zona chuan a mer bet tlata a lung phudap daple amit menga be seina om chu ka phat san thei thlot lo eng tin nge min rin thei ka ti ringota a chan po Joshua chung changa ka khosak dan ka hailo ka nupui nia ka ringche min ring lo mi a ti supa ringe ti chin ka changa ka chan na chu toy hle ma se thu tam taka soi ti ani poina hai bik lo ti ka ria hetiang din muna ka ding chung hian he pa laka hian eng tin nge ka rin na zong kala nga theile mi pakhat chuan voi tam tak min buma ka chung kuwa min lak sak lain chung ko thar min pehlawa limna zong ka nei kha min lak sakin ka chung rila ruak om kha a hno khat theitlat loisi a tran pui ngai ka ni in ka awa min chang lowa keima ding thei to ka in hriat nuwa tong le in tran pui ka ngai zia min ron ko mu le a akianga hi chuan meichia kan ni chiang mani sai sang puya tui zeta amu chu ka thlir zui wanga eng wanga ka pa kha tha ni tat lowaring le ta nge mo ka ni le voin chun lama kanu nen kanin bia a tun hun ka thlenga lom zia le min ngai zia aron soi luwa ma ka pa point sai sang puya ka nei chu a lom nge yarin thu soi bok kanu soi dan chuan ka pa khan kan chung kuwa hetiang taka rui lo wanga kan buai kha tha ti lowa chu wangin engkim ti to pa du khan engkim sai sang puya bula hrila du tu a soi tia soya ka pa nen po an in be fowani ome kanu hian he thu hi a hmalama soi chuak ngai hau lo le ngala voin lama aron soi kha ze breng tulin hrebik lo te po aniang chu kein ka hria chin kha chu zana mia mutur silain an ka phlum ti kha anim maya ka pa te bula ka tam lo wangin an chung chang ka hre tam lo viau chu tun hnu hian ka in thiam lo zual tak zet khamizan po khan sai sang puinen in muan tum lain ka nu chuan a soya a ruang khatianga lo hole tamai kha angai na po kan hre thiam lo viau bok khamizan khan ke phei chuan sai sang puinen khan anin hudon ti po kala hre lo hrim chu tianga thate te indoor tur anga kal le in bereng si ka pa kha sai sang puya hian ka ngot ka ring tatlat lowa
chu takara kanu ne na kan hriat ruk dana chuan khami zana khan police pakhat bora la ve ti kha ni ma se chu engwanga mi pui hriata puang mi lo nge ni a ka pa chi a khami zana khan engwanga boral anga puang nge ni po ka hre thiam lo media ho soidan tamzok ka pa ina phatsan le thuta in ka na thleng nual anga an soi po kha ke chuan ka oi theilo a chan chu sai sang pui ne na ma in an lo in be fo to ani chuan kha muna phatsan thut chan tur kha omin ka hrelo kha muna khan enge motak thil thlenga oma enge motak an tok hlom bok ti ka hria chu ka hriat nge po nga in ka hria atu ka chuan sai sang pui min hril ange in ja suan en chuan kan in hmuta nge a ni danga film khur thei to pa film khur thin si kha tun tum zet chu a dana dang zar mai ka hrelo le ral khata tangin ka pasalin min veng reng ti ka hriat wang po ni ma na ka phone atang chuan Joshua chuan sai sang pui nen kanin bia ti hre hau lovin athil soi duang chu min hrila kan do ka na kada phone atangin sai sang pui chuan a thu soi zong chu a hre thei vek ti hria chela chuan a soi hau lovang le tun din muna chuan Joshua tak ngial po hi ka ring zo to lo engwanga min pui du ema engwanga anun na thapa min pui hi nge ni ka hre thiam theilo ni mi pa fel takpo alo ni ma na ma se ma ni nun na le ming that na zong thap chuan pui tur ka ni in ka in hrelo he thil hi en ngei la ka du ti pa in file pakhat hi aron phora kapa autopsy report ngei kha ni engtin ngei nei theya ka lo ti ha a engti zong po in karon peng chika ti kha a tim maya a mel la chu a chau mel em le ngal a kha tokin a phone a bi le zuk zel a hoi le ral thina a mi zia ka lo hria thin nen kha chuan adang riau to ani engma ka soitak lova chuan ka kuta hian a ron chela mazual ka thian ni a eng tiang po in pui che ka du ani chu hria te ro tun ma kha chuan sai sang puya ka huat ma wangin a thu soile a thil ti eng kim laka khan ka beng ka chingonga ka ring ngai mi alova a thu soile thil ti zong kha lu le ama tan veka tia ka ngai fo boka thilakal chho zela thu chiang le chiang lo in phan nuaya thil eng ki ma in zom khom chowa tuna zet chuan tuin nge mai kor vo ti po hriat the ni to lo chu zong kara chuan khoi ber nge ka von don ti po ka hre zo to lo ni ber mai kapa autopsy report chu ka ena kapa report a chuan kala hriat ngai mi alo thil pakhata inziak tel tatlat kapa kha alung zona silaya lu na wanga boral ani a ma se autopsy report a khan a kere ka na ang tlatina inziak tlatani khami zana duty detailment list kha aron keng boka sai sang puele anaw te kha an duty chuak veka kala hriat ngai mi alo pakhat lalmuan zuala ti chu atel tatlat bok lalmuan zuala ti chu ka mu le om po ka hrelo anaw te chu ka mu vek to a he pa hi ka mu om po ka hrelo hi ka ti chuak nge sai sang puya hi ilaring zel donamo ilaka hian eng thu takla je pangmo atile a sai sang puya ta thian jinga mi lalmuan zuala chu tu chi nge ni ka ngai tu lo theilo eng wanga a ming hi soilang mi lo nge mo an niang le thok ka la hola ka lome ka ti sap ringot itan te chuan englai po in le atim maya mit khap lek lo hian min mel wanga akut ron phar chuakin ka chala ron dom wang mai ngatinge a kalo ti ha bok i khuwa siklo ka hrelo le ka hriat thin ma zuali khai ang talo ma atim maya chan po chang lem lo chuan ka nui mai thung athova kalmaya tuma po be ka tum deu na a han po be vak ngai na ka hre der lo mai le ngal a pen son tange a kal liam chuan ka thozui ngal huaya file chu arwali na keng ngala a kal na lam chu ka thut na tuk vera tang chuan ka enjui vereng bok
ka hre thiam lo ka hriat thin Joshua khan ni talo riau hian ka hre le ngala chu tiang chu engwanga ring tat nge mo ka ni theile sai sang puyanen in lama kan hokonga po chuan biak po kan in belo kan pindan kan thlena room kan lu rual chuan lalmuan zuala hi tunge ka ti chuan angoi zui maka kalaka hian engthil ngei la zep lalmuan zuala hi tunge kha zana om vereng mi hring nun na chan ta kha engwanga a chanchin soilan bia lo nge ni in her chung chuan ka ti a sai sang puya chuan min chang mai done moka ti la in min chang mi lo mai chu mak ka ti min zo ka ring renga ati du chau le ngal ka zo cheirin chuan a chan na po min pek ngei ka ring ka ti ve ta ngata ma se min la chang chuang lo min chang done moti in ka nga ka min la chang chuang ei i lo lalmuan zuala chu tunge engwangin nge ka pa kha mun thuma ka ani ti hi in zep khami zana nun na chan kha ka pa chi ani si lo chuan engwangin nge thu dik chan ve mang chuan ka pa chu thiam lo in chan tir ka tile a ka o po an zoi zok zok to lo Joshua khan file hi min pe don ti hrevek tiro heng zo na hi ka nei don ti poi hria engwanga ti ngei ni ka tile a ka mi ta chuan a mel rana he tiang din huna po hian engma ala soi chuak lo thei hi mak ka ti Joshua hi iringem ati daya ka hrelo nang po hi karing kher chem ti po ka chiang lo ka ti ve tangata a in se ru tral mai engkim a hun dik taka chuan ka hril vek don chenia a rei to lowang ati nguta pin tana tangina chuak zui ngal nal mai